lekha kan zirlai tang to in Hlawhtlinna konga kan in zirtirna tam tak hi dot ania chu tianga kan in zirtir thina wang chuanin mi tam tak chu rim in Hlawhthlin tumin kan thok thina ni tiro kan ngak fana ma se Hlawhtlinna om chuang lo khati ang Hlawhtlinna konga zirtirna tam tak adik lo kan in zirtir thina wang hianin kan nuna hi kan lo zoma atakin Hlawhthlin tumin kan han beya kan thokri me kan han ti fana ma se ting ang kha Hlawhtlinna lo ni lo awang khanin keima ani kan nuna kha kan ti cheme kan ni tuna po hianin chuanin tun kan video chuanin chu enge ni dot kan in shil thina chu thil dik lo in zirtina kan don thina chu enge ni ti chungchang vel kha kan en how don ani part 1 anga chuanin chumi dot kan in shil thin chu enge ni yang chumi tam tak jing anga chuanin zirtir dik lo kan don thin pakhat anga chuanin thil dik takin ti la ngak fan la ti chuan automaticin ilo Hlawhtling me yang ti khanin kan in shil thin ani lekha kan zir lai chuanin rim takin lekha zirla do thei takin ti sam la khati ang rules mi siam saksang chi zong te kha follow la inuna ris la ngai lo la engtik amonia chuanin Hlawhtlinna chuan aron zui me ang ti khanin lekha kan zir lai pon kan in zirtir thina ni ti ro ma se atakra manga chuanin khatiang ang kha ani dana ni lova khatiang kan in zirtir na tam tak kan lo zom thin te kha khami khanin Hlawhtlinna min pelowa lekha kan zir teima ka wang khan Hlawhtlinna min pelowa kan nuna risk kan lak lova kan nga fan kan bei fan awang khanin Hlawhtlinna min pelowa khatiang rules keima ani ta na min zam saksa ti sang tam tak kan han zom awang khanin Hlawhtlinna kan nei pha lova engtinge kan lum Hlawhtlinna kan ti chuanin pathian po hianin ataka ti thin te rim taka thoka thil dikata na thok thin te tan khanin loman siam ta thina ni mishing kan ni Hlawhtlinna kong sang tam tak oma kan nuna thau khanin keima ni khanin keima ni mishing a zirzel khanin enge kan tuina enge kan talen engkong ange kan kaldon ti khanin omzia thui tak aneya amai ro chu khatiang kalkong mu mal tak po nei lova kan nuna keima ni enge ka talen ni anga hemi konga hengkal taila heti anga Hlawhthlin hi ka du ti anga keima ni khanin kan du thanna te kha kan siam felani lo vekle kalkong mu mal tak tu thanna mu mal tak siam lova kan nga reng khanin kan nun khatiang zong te kha kan khua lo tlai thin tum tinin kan upat bel zela khovel te po chang ve zela keima ni kan hun tur ka khatiang Hlawhtlinna te keima ni na von nei tum lo kan kalkong tur dik tak nga kal lova khatianga kan nga reng ani kha chonin kan nun te kha kan khoral mei thin ani patu anga chuanin heti ang do zong hi engwangin nge kan rin thin heti ang thil tam tak kan in zirtir tam tak hi engwange kan zom thin lekha rim takin zirla graduate la na ithokanga hi ringo tang te kha kan in zirtir na thina nia hetiang thil tam tak keima ni kan riu chung ri la kan intu sak to na te hetiang thil tam tak hi school system atanga rong kala nia education hi ka soi chian ni lo school hi ka soi chian ni lo amaro chu hemi system hian in kan nuna hian thil tam taka ngong aneya ning kai shoi thui education chu number 1 chu ni tak me amaro chu school anga reng kha chonin fail te kan hlawa kan fail kha chonin kan bei dong thina ni rislak te kan hlawa khati ang zong te kha school system khanin keima ni kan nuna min tu saka amaro chu nun tak anga chuanin kan thil ti laya te kan hlo chama beidon na te om thin amairo chu kan fail angai ni malam pan thei tur chuanin kan fail ma saka nga ya tuana tel lo chuan loman om ngai lo ang thau khan chu wang chuan kan ru han fail lo na te ris lak lo na te khatiang zong kha school system atanga ron kalania kan zirtir tu ten titura minti ang zong instruction kha kan follow kha nga ya titura minti ang kha kan tia kan se tho me school anga chuanin first term te second term te final ang te khatiang ang zong te kha lo om ta ti chuanin khami khan result kan nei thin ani kha khami school kan ka khatiang hun chung zong anga khanin class pakhat anga jelanga po titura minti ang zong te kha kan han tia khoi son om lovin ke mani khoi son po nei lo khanin instruction zong om sang te kan follow a ris te kan langam lawa titura minti chinang ha kan ti ta to pa result kan nei thina ni school system a chun awok nge me amai ro chu hemi hianin mi tam tak nu na hianin hong thui tak anaya eta real life a khati ang zong school system na min zirtir ang zong kha atakrama chonin awok dan ani lawa singnun hi classroom ani lawa singnun na chon tuman lekha exam ang thau khanin tuman mark min pelwa eng hinge diklau ti ang answer zong kha singnun na chonin tuman min silbok heklo
eng tiang harsa pon han train han find maila han thokrim maila tuma hian hring nu na chon an kher tak lo school system anga chon school anga chon ni eng kher mai thei kan thian te zirtir tu te khatiang anga mak tha kan hu te khanin min choi moi min fak pho ani mai the ma cha hring nu na chon khatiang kha ani ta na ni lova tuma hian an kher tak lo ris te po kan la ka ngaya kan thorim te po ngai amai chu thil dika khanin kan thorim kha ngaya fail te po kan hlau tur ani lo cham te po kan hlau tur ni lo hring nu na chuanin hring nu hi classroom ang ani lo school system a ong ma se hring nu na chuan thil tam tak hi ok lo chu wang chuan he video poron siam kan ya hring nu na chuanin ke mani na exam kan ne ya ataka thil kan ti eng konga nge kan kal kong kan sheta enge kan thil ti kan Hlawhtlinna tur ani e khati ang zong kha amara chu school system anga chuan ris lak te kan hlawa hring nu na chuan ris kan la ka ngai ni tero part 3 anga chuanin thorim ringo thi atok lo hay hi thil dik thấu sĩ soi nuam em lo te singa mi nia kan thorim awang ringot khanin Hlawhtlinna song te hi kan chang don ti nan lawa rim ta kan thowang khan kan Hlawhtlinna don e ti promise engma ombok hek lo thil dik lo zo ka te po khanin rim takin kan lo thok theya enge mo ke ma ni na kan nu na khanin kan Hlawhtlinna puina ni mia lo tur entina example anga football ang te volleyball ang te eng tika ma khami changa Hlawhtlinna tur kan nei thei lo na tur ang thil dik lo anga khan ke ma ni ka skills te po kan lo siam the rim takin skills kan nei thei nan khanin kan lo thok theya chu mai ba ka ke ma ni kan nu na Hlawhtlinna mi siam sak thei lo tur kan mi sing pui te kan nu na Hlawhtlinna le heti ang tam tak anga hianin kan changkai puinan thei ni mia lo tur kan hring nu na kan Hlawhtlinna tur konga min pui thei ni mia lo tur te tan te po khanin rim takin kan lo thok ve thei boka amero chu khati anga rim taka kan tho awang khanin kan Hlawhtlinna pha chung lo kan ho sak pha chung lo kan ni na kha angai reng ani chu wang chon nia vitalen nei thatak tak te hi rim takin an tho sama mi fel tak ang te po kha eng wangin nge an Hlawhtlinna bik chung lo chu baka rim taka thok thin te Hlawhtlinna an mu lo awanga beidong ta te hi kan mu thin chan chu khati ang zong kha an that chiat wang ani lawa a chan chu rem hriat na tel lawa ke ma ni na kan fin na kan kal kong kan Hlawhtlinna tur khatiang ang ni lo anga khanin ke ma ni rim taka kan tho thena wang te khanin or ke ma ni kan nu na hlo na kan nei thelo na tur ke ma ni development min siam sak thelo tur atana rim taka kan nun kan hun kan tha kan man thina wang khanin khatiang kan energy zong te kan hun te kan hun kan tha te khatiang zong kha kan chan ta thina ni kan thok rim thon ta thina ni chu wang chonin kong engki manga hian Hlawhtlinna kan na lo nei tur hi chonin thorim ringot hi alo tok lo ani se nei tak anga ke ma ni fin na ne na ngai tu na mu mal tak ne na du than na kan siama kan kong turata na kan zo nga ma hoi sen na te ris te kan langam khanin kan thorim na te po khanin zia ani theidon na thil changka ya khanin rim takin kan thok jok ti na ni pan for anga chonin Hlawhtlinna hi step by step akal thei chin lo kan han luta first term kan han exam zo second term kan han exam zo final kan han exam kan zo le atopa result kan hu thina khati ang khanin Hlawhtlinna te po khanin school system chonin nei turanga khanin keima ni khanin min tu sak thina ni amara chu Hlawhtlinna hi thil olsam ni lo kong olsam ni lo thil tam tak soi lei thei hi ni lo hring nu na in thil tam tak kal san ngam na te ris lak na te hlo cham na te mang an na shom na khatiang thil tam tak kha kan pal tlang ve kha ngai he ta school system anga step by step anga kal ve ngot chi kha ni lo wa chu wang chon thil tam tak anga hianin ke ma ni po kan fin ve ngai em a thil kan nu na kan man tang kai ni lo thil dik lo thil engma lo mei tan khanin rim takin kum tlon te khanin kan lo thok thina ni amar chu ti rol le ro chonin du than na ke manin du than na voi khat kan siama wang te po khanin kan nu na khanin dang lam na kan nei thei thina ni Hlawhtlinna jin kong tam tak anga hian mi tam tak chu kan bei tong ma thina kan ni turang po kan ni phathin lawa kan thlen tur chin kan thlen ma khanin kan top san le ta thina ni ta kan nin zirtir da kan lo hria dan ke mani kan ru chung ni la kan lo von dan ne khan atakra ma chun aloin ang le si lo awang khanin mi tam tak chu kan bei dong thina ni part 5 anga chonin Hlawhtlinna lo chang tur hian Hlawhtlinna kan nei thei nan eng chunge kan mo niang hei poimo ma ke ma ni kan thei top chho na ni ringot lo khanin thei top pa thok mol top ni lo khanin ke ma ni khan skills kan nei ngai ni kan skill nei dan tur chu thil tam tak omang thil tam tak soi se na ni lo thokrim satlian ni lo khan ke ma ni khan skills kan nei anga ya number 1 a chon number 2 a chon ke ma ni huna do thei tak a ngak mấy ni lo khanin hoi sen takin risk kan la anga malam kan pan ve te po kha angai ni
number 3 chuan kan nuna dream ringot lo khanin du thlanna kan siam veang I engpo lo thleng se tia hoisen taka keima nia risk kan la ka thei top kan chu ve te pokha ngai thina ni number 4 chuan I thil thleng zir khanin kan in change tanglam ve zung thiam tur ani a chu education ina mi zirtir tumpoimo pakhat ania ekovela mi hlawhtling kan ti te kan ram nge po mi hlawhtling kan ti tam tak te hi an van nei wang ani lawa voine ka change lo ni chuanin adang lam don chong lo chu wang chuan voine ka change sangai ti khanin enge ka ti ngai chumi hlawhtlinna nei thei tur chuan enge ka pal tlang ngai engkong nge ka zo ngai enge ka thla dang lam ngai ti khanin an ma ni a khanin ani siam rem zunga thei to pin an chua an van nei wanga hlawhtling an ni lawa enge mo an thil ti laya khanin alo hlawhtling lo ani pon omo alo dik tok lo ani pon emo enge ka thil ti lai hian dik lo ti khani an ma ni ka anin chui zung anin en zunga angai ve kha tinon le to si lo khanin an thak danglam ta thin ani kha ha poimo emema kan thil ti laya tho pon niang kan be sei ang hlawhtlinna ang chi te kan lo phut lok ang thil tam tak te po kha kan hulo ani mei thei kan lo rin ang khanin a result te po kan lo hulo ani mei the amai ro chu khami result ngai bok nei non le tu ni lo khanin enge mo kan thak danglam ve thin kha angai ni mitam tak chuanin kan thil ti laya kan du thu samang khan result kan hulo point or kan nun dan te po kha kan du thu asam lo ani mei the amai ro chu kan nuna thak danglam le chuang si lo khanin angai te pok khanin kan ti non le khating reng khan result ngai bok kum top lo ni result ngai bok khating hang kan nuna khanin kan hu ta thina ni thudik tak pakhat anga chuan hlawhtlinna zong te hi tuma hian anin pelawa an build thina ni mi hlawhtling kan ti te reng hi tuma hian an pe reng lo nang chu kha itei ma mai lo hlawhtling ro an ti reng lo an ma ni khanin an build ta step by step rep by reps ang khanin an build ta ti chon atopan hlawhtling thin kan du zong te po hi pathian hian min pengai lawa hlawhtling na kan tiang zong te po hi pathian hian mi zong hena hianin a pe kher lawa thian mal som tla ka kan om huna chau khanin khatiang zong te po kha pathian hian mal som na ne mishing te hena hian a pe thin ani chu ka du alom chu mi khami chu ka du alom chu tiang khatiang chuanin ti khanin kan lo soi ve thina kan lo ot thina kan lo ti thin po ani mei the amai ro chu thil du kan nei ni chuanin body thadau kan du ni chuan chu mi tan chong kan thokang right changkang tak kan du ni chuan chu mi nei thei tur chong kan thokang kan du zong hi pathian ni min pelawa nei thei tur kan tho chau khanin kan du akha pathian hi min pe thina ni school system te khatiang kan zirtir na tam tak ang chi te po kha hil tam tak tu na ka soi lo te po omanga amai ro chu khatiang ang lo oi te jing lo zom te jing a po kan lo omani po in kan ti suat ani lawa chu ti ero rual chuanin kan thlak danglam theya voina pe sei ringot lo khanin plan te po kan siam ve anga thokrim satlia mai ni lo khanin khoi kong angai kang kal ti kha ke mani a khanin kanin shia chen kha angai boka skills kanin ziranga du thana dik tak kan siamanga engpo lo thleng se ti khanin kan du thana zirzel khanin kanin etcha sungzung te po kha kan zirangai ni engpo ni se he video hen inuna tangkaina lo nei ni chuanin he channel hi lo subscribe la video hi lo like la thudik zel kan soyang next video lama kani mule tho do nia